koi zem rama thil thleng buat sai tu lal lom kimi PC Trust channel kan lo lo ma che kan video te min lo like ka min lo share sak zel turin kan so ma che chuan comment kha thei ngil lo la o koi zem rama thil thleng collected by lal lom kimi late he thu hi February nili sang ni som ni record kha ni a he thu min on thon tu min collect sak tu pilom kimi hi June sang ni som ni khan septi semian na wangin a borala ti chuan he thu hi ama pilom kimi hriat reng nan kan hlan ngal ani e arlal hilova kumkalta sang ni som pakwa chatun ramin pansan to tu khan anat tira ka kan ve tuma kan ti ti dunna hetiang hian a thil ton pa ngai lo ti thu le tun thlenga kha thila ton khan omzia nei nge rin thu ti hian min hril sang khaja kwa somriat pani kum khan kan khoram koi zem ram chang thatak kum som ni kum som thum don leng to chu tiang khopa ram pui chu kan khotlang hroi tu te chuan lo nei turin an thea heram hiram rai thatak mual ni in ep chi in kho lut a in kho lu na kor hi tuin ha thatak mai nei thala po ka ngai lo ni a mual dung khat zaw ringot po hi trin som thuma tanga som li do na ram zaw le zal nuam em mai ani a kor tui luan na chualam epa chuan zaw khata ri chung ko kwa vel in ri in kan oma ale lam epa chuan chu tiang zat vel bok chu omin ri te kanin naing kanin thurwal tlang le hloma anom po nuam tin helai ram le chevela hian ko ya tam me maya hei wangte po hi niang a minga koi zem ram man lo ti chan po a kor lui po hi koi khur lui ti ni bok thala lo kan wata mars thla chom halama halman turin kan chapte chu kan phowa tlema thok mole pa mei fa nu fual bik te po chu zaw khata om te chuan kanin wa pui zel boka chu tiang chuan December thla chom malam chuan kan lo wa chu kan zo felta ni unakal zela hala huna kan hala thlai chi te thlakin lo lama chuan a tu te po mai chu kan tul hle hlom to ni hemi kum koi zem ram kan nei kum hian ruwa tuya tlama in a tam hle maya lowa chakin rin ai takin nu pui buan chung po rei du viau ni khat chu ri thenom pukap ki male pukham ku nga te chung ni chu lo mata na roi tumin an ri na thlam lama chuan jan ri ei khamdar sari vel chuan mei chernen kalkatuma heti lai hian hlowa chaka in lam ai ma in ram lama pa ho chu kan tam zo ka kan riak deuh vekani ka thlam ka chua san ma chuan ka thing thu chu ka chom tha ka kalsan hlana lo re mai lo nan ka ti ni enge mo thula tangkai takin ram aremo riak te nom thin ti thu la in ka silai chu amuthun sain ka lek chuak tel boka ka thlam kong khar tleng rel chu kharin kari te lampan chuan ka chuaka ka chuak chau ka thlam leika po kala chuak thlalo ti chuan ka lo mong lama tang chuan mi in bet hom ti thom chu ka hria kari te jok hi lo len an tuma mandon chu ni ka teril ruwa ma se thil mak ka ti tak deuh chu hemi kan ria tum hi thlamang lai ani in khuwa thim cha em maya enge mu changa dum de lo phele zau ti lo chu a thim mu khle ni chumi ti ka hriat na chu ka lo mong vau bul nai mai ani in ka hria vau hi ka thlama tang hian chuk en ani in thlayan la niam em awang hian alang chiang thlale a hemi zana mak ka ti chu chung mi ti te chuan enge mo mei cheran chilova chuti lai chuan ngai that lo nei mem po kala nei lo chuta engen soi ti hriat tuma ka beng kan chit deuh po chuan engen soi che ero ka hre thei mai lo nakin dewa chuan vaului mong lam chu pan ni omin ka hria an thom po chu hlatel tela ke po chuan a ka thlam lama lo len tuman ni don lo chu ri te ri na lam chui pan jok te ang te in ka lo tum lo kang chuan ka mei cher chu kengin ka chuak ta vaw ka juk thleng thla chu ka thlam kong khar in hong ri deuh rak ni om tak thom chu ka hre tamai
chu ti rual chuan ka thlam chunga ti thom chu ka hrezui ta boka kei chuan kari hnai ber pu chan dama te hi an lo leng emon chu ka ti ril ruwa pudam ti in ka han kova pudama o ngei chuan o hei ka lo leng phaya ilo om si lova khoya nge kalitum min tia kei chuan khoya kaltum love ka lo chho me ke ti in ka thlam lam chu ka pan chho le thuaya ka thlam ka thlena luka ka han chuang chu makkawati te lul em ka thlam ka thlen chho ran vei nen ka thlam chu ka do ang chi lo in do tha thlapin lo oma ka han honga ka han lu chuan tu ma mu turanom lova chu soilo pudama kha lo chuak lein local son po ni se muman le tok man ngei tur kani chuta thlam tual lama chuan ka han chuak le thuaya pudama thlam lam chu ka han thle ka han au le po chuan chhon tu le chang tu ma ka tong lo karil ru te in kei hi wawa ko omlaya ka oshiat kha ka beng cheri zok em mani don chu ti in ka hanin ngai tu le ka thlam chu khar le in ngai te bok chuan ka chuak le ta vaw gala thleng thlaman lo ti chuan ka thlama bok chuan lut thom le tong thom bok chu ka hrele ta tuna zet jong ka beng cheri ni ta ho lo mai ti in ka ngai chu tha chi lo mase ka thlam lam chungai poi mo du lovin ka kal tlang zela ka kal la tel tela ka thlam lam thom po chu ring tel mai makati in kei hi ti boi tu ka nei don ani ngei mai ka ti ril ru neu newa muam da em po kala kal ma chuan karipa pukap ki ma thlam chu ka thlenga ka han lu chuan be sei lo takin loma som ka lo tum ve bok pukham ku nga chu lo om ve pukham ku nga hi afapa vulte ming choin vulte pa anti mai thina ni ka lu rual chuan vulte pa chui lo om ve te hlawa I thlam lama po local katuma I lo om hlau chu ka ha nep deuh don ani hi ti in ka len lu chan le ruam handan te chu athu phungin ka han soi zunga kari te pani po chuan rem lo na eme man nei lo thu le ka somna te po chu an pom thu te chu min hril ve mola thlam nei tu pa pukap ki ma chuan thingpui te chuangin thingpui te in pa chuan ti phung dang te soin kan ti tlanga chutia kan ti mek lai chuan pukham ku nga chuan kan ti chu pot chatin zanina len tuma kallaya a thlama thil ton te chu han soya a soidana tang chuan makati mel le hril hai mel chu lang theya a soidan mang le ke point ka ton dan chu inang ka ti hle a hetiang hian a thil ton chu soi khatia pulal ngillowan a thil ton a soile ka soi kha in jul dewani ka ton vedan kha khamizan ke ni thian ho ri thum pukap ki mathlama kan ti ho lai kan soyang tho kha ni maya zanria ka kham chuan a mani ka lo tum lok angin ka wawa chakai khor tur chuan ka mei cher kengin ka ai iple ziali lo chu ipte puya ka chemero ka hum thung ka thlam ka chua san vel chau pen som em po kala kal lo tia chuan ka thlama chuan tu emolu thom ka hretlat maya tunge mondon chu ti in rang takin ka let le wata chu ta thlam ka han lut chu ka kalma ka mei chem thing ka vur bel vam thata ka chua san kha tu ka tanga thing thu in pot chuak vekin tuya le hlum zo lim ti hriat takin thing thu hu tui hu khudeu hut chu ka muta thlam ka chua san fel lot chawania chu tiang taka ka thing thu lo suwa samle lo timit man vek mai chu makkatin kha tiang taka ranga che mai kha ka ngai chu thalo le aran nungemo sazu chuan chu tiang chuan ati don lo ti chu ka chiang ani ka thlam chung vela chuan ka han kal kual thuak ka tin thlam nam thlak chu a ma ka kal angai kha na lein kal vek sia ati tu hi thlam nam thlak atanga tlan chuak po ni don se engtin nge ngayang thlapina kal le manang tin chu tiang pon lo ti se thom hre man tur ka ni chu tiang vel ka ngai tu nu chuan thil thleng satlia mai ani don hi ti in thlam chu ka chua san le maya vaw ka thleng trep ti chuan ka thlam atang bok chuan tong thom ka hrele ta ka han ngai thla chianga chuta chu thil ka thlama om mek chu
mu le phok ngei tumin ka thlam lam pan chuan thom dim takin ka kal chho le a ka mei cher po ka timit vekani thlam kom char thleng ka thlen nu po chuan thom chu kala hria a chuta thok le khata tunge ti le thlam le ka chuan kai chu ka rual nga la tu ma mu tur le han chei thom po ka hrelo chuta zet zong patling ni har teu khop to mai ka thlam nam thlak thleng rel vel chu ka han en le zung zunga hanin hong kau ei mi hringe mo chhuah le na tura kau po alo om lo karil ru te te chuan zanin chu in leng ka nei ne lom lo mange ka ti a ka mei cher chu nun le in ka tum lam chu ka pan le nga la heti lai hian zandariat le chan ve chu pel to ka ring ti chuan vaulam chu ka pan chuk le ngal wata vau ka thleng fel chia tia chuan ka thlama tang chuan thilmak tak thom ka hrele ta tuna zet zong thom satlia ni to lo khu khek khek thom le o han thian deuh khar thom ani ta kei chuan rala tang chuan tunge ni ta ka thlama om reng chu ti in ka han awa o chuan pakham ko lo kala tum thum mo ti lo om si lova ka chole mayange aron ti ta chu o chu ka hria than em le ke ngei po mi mal takamin kop chot tu puchan dama padama pungil lovari pa nge ni ti chu ka hre chiang hle ni ke chuan padam omro karon chawange chutia nangmeu lo leng phei chu thil ti tur tu le mem ka nei lo boka kaning kom don nia ti lo lo chung chuan ka thlam lam chu ka pan chho le a ka thlam ka han thlen le chuan a ma ang thovin mu tur le thom ri wa dang engma ka hre chom le talo ni chin lo ka min lo ko tu kha padamange kha ni sia engtia khoya chuan kal man ni mo ti in thlam kom chara tang chuan padama chu ka han aw lo lawa ma se chhon tu reng ka nei ta ho lo chuta zet zong ka thin chu rim ve ta tak zeta meizu ka siama ka cher chu thom tha in a eng wang te fa ko in nge mo patling pui mai ti dera thlam voi thum ngot mai ka han let le thlon ni eng po ni ro se ka let le to ma le kang tia in se ru teu chung chuan ka tum lam chu ding tak chuan ka pan le ta hetia ka chua phata tanga vaw mong ka thlen ka thlam la lang thei chin ka thlen chung chuan ka thlama chuan thom chu ka hrezui char chara ma se ka lulul chu in ka thlam lam chungai poi mo du lovin pukap ki ma thlam chu ka pan ding char chara pukap ki ma thlam ka thlena ka thu fel ve chi ati hian pungil lova kha lo lu zui ve maya kan thil ton te kan an soi ho nak na ka tang chuan kan thian padama hi tun tu maram riak hi are in nidanga ri te thlam tlo pe ber le ti ti du ber thin kha nia tun tum hi chuak khar lo riau maya a ho ta nge moni ti in kan soi ho nge a hemi tuk jing hian punghil lovale pukap ki mate thian dun chuan ka jing na bung lai chu ka thlama tanga min lo ko vak vak ka hria ka thlam lam pan chuan ka juk tlan ho thoya pukap ki mate thian dun chuan padama a thlama dam lo le khosik sang taka thu min lo hrila keipo chuan ka bible chu suanin ngoi te u hei langa fe lo thlen tak tak ma hian chaw ka han bar zung zunganga padama chu a thei angin kholami pan pui teng u ka han tia ka thian te pani po chuan min pom sakin tuk thuan ka bar zo chuan padama thlam lam chu kan pan thuai thuaya padama thlam kan thlen hian jing lam dar sari ni to me padama chu khuwa lo sikna samaya khati lai kan na chok na nei kan hlut em baral gan le brufen chu kan mom tir ngala ama in ka thian te ponan lo pe to thona a chok lo wanga penon le kani na chok nei na lo chok hun nga pa in ti in kan pathum chuan lang tur chu kan boi pui ngala pudama langa kan da a kan zon tan chi a hi jinglam dar kwa vel don ani ta ome moldung kong kan thlen chuan langa fe local ho po chu kan tok ta zeu zewa kan chan chin ten hriat chuan pawalai le tlangwal langa fe local te chuan lang chu min zon chokin hemini hian tuma ramlama fe bar kan nom lova local chunte po chuan min zui kirin hemini hian kan kho mi tam jok chuan omni kan kham ta ni hemi chin hi bukham kunga ka zo a chan chin min hril chu ni pukap ki male khathona tangin
ni e khamizan khan vulte pa le thian pa arlal ngil lova kumkal ta sang ni som pa ko boral ta kha ka thlam chun lo thleng rual deuh ti ti ni vulte pa hi ka thlam lo lut ma sa hret zokin minute som em pola thulovang tia ngil lova kha lo lut ve boka karite pani hi kholama po ka thian bul fuk tak mai le chiat ni thania point thuruala ram chuale khoi i local ni khuwa po inzui tlang chot mai kan ni a an mi zia su khlek le hoi herna na hi chu an nin min riat chian ang bokin kei point ka hre chiang thok hat hle ni tin a chanchin kan han tarlan tumber pudama hi kumni vel kalta kan kholo pe mani a kaning kom tam lutuk lo na a ani ero hi chu vulte pa nen hian an tlo po tam thunga vulte pa hian chanchin pudama zia rang chu soitura hrema ome thudanga kanan peng taloka kan thungai khan soizom le taila chutia vulte pa le thian pangin lovate thian dun lo lut chu kei tap enga lo thu chuan ka thian te mi zia an zanin mi zia le hoi hervel chu tu dang ang lo riawa thian na kaneya an thil ton an soi ma hau po khan enge motak chu omin ka hretlat maya maro chu zo ma sake mo chu ka tum lem lo thingpuite kan in mek lain ka thian te pani chuan an thil hriat le mu te chu an han soita a heta pukap ki mana thian te pani thil to na soi hi ero amalama anma ni ngei nan soi kan tarlan to ne na inang khat ani wangin soinon to lo mai la thange pukap ki man ama ton vedana soi khatia dama thlama na kanin boi soma kan ti thei ang kan ti boi sang lai khan ka pumlam nuam lo chu dama waw thian panghil lovane nan in rina lama chuan in thiar lok ka du wangin ka kala heta ka va in thiar lai hian ka bulvela chuan thom danglam tak mai ka hretlat mai ke hi I han in soi ve lokila thom ri wale thil danglam satlia mai wang hian ka tha hi a khur lem lo khop mai ka va in thiar chu ka thlang dewa hian no pang pani tong thom ka hretlat mai pakhat jok soi chu chiang lo ruwa in ka hre theya pudama hi kan hruai nge ngai ni ti ni bering ka hria chuti lai chuan kan hnunga mai hian pudama o ni ngei tur hian min ngai tu su ron tiri chu ka hrele ta ke chuan he khai padama nge ni e tin ka in thiar du tok nu chuan padama olo chuan lam ni o ma ka hriat lam chu hoin e dama pachang takin om ta che pasal thai ni lom ni hei kan ho pui don che lom inu pui fanau te hrili ti hai lu tukange pasal tha takin om ta che ka han tia chu vele ka om na bulvel tlang sam phai ruang le mun phia hung om bor lai chu aron che dual ni bering ka ria kei po in muang changa hun to lo tin thlam lam panin ka thian te po chu ka va zom ve vata padama kan ho pui tur ber kan boi pui mek mel ka han mu chu ka ngai hi tha thei lol lo ke ni hi mishing kan in chan lo mai o mange o padam tang fan ta che tin ka han phun deuh sapa heti thleng hi ram laman in boi pui dan le an thil ton dan an soi chu ni a padama chu boral zui mai ani o me hemi nu hian pudaman pui fanau mei thai chan changta te chu an thlo ma te tul puin ri te theu chu ni thum in chokin chung ko thum zela tanga thok tu pakhat zel chuakin pudama thlo ma chu lo tul hun le bu seng thleng chuan zau khat kwal ri le lom tha ringin kan zo pui ta thak nge a heti laia karil ru hi mizo ni le mizo pa nun hi alova han nuam em ti hi ni tun thlenga emupia te kanan in mana kanan chak wak to lo nu po hian emupi tlangau bu le chiat ni that nia hun ka han nei ve chang po hian mizo zenun moi zia hi kalatlang au pui bang theilo ni sangkha zakwa somriat pathum koi zem ram kan nei nu chia kum khani ta ome kan nu pa le kanau ka chang chia tuna na thiala omta ro chan sanga te nu pa nen trum khat chu kan chul koi zem lam chu fe ho tlana chula cho mele marcha la om angang te la a fe kan tuma hemini kal kan tumni tuk jing hian ro chana kanau chu kan ina lo lengin
ka u ni zan lam chu ka manga thario maya silai keng te lang miang dule ka u te pani chu chonu hera lo ho mai sela ke ni pani ero sai chang te ang aron ti a ka u te pani ti hi kan nu le an nu soina ni ke po chuan rem chu ga lo ti pui maya hemi zana kan thil mu le tur hi shelok ngat ni la chuan kan ro kha kan sur le rang viau ta veang maro chu engma va shelok bik sui tin kan thil ton tur padamangei po aboral na rei to a chu tiang khatiang pudama chu chutin khatina om tia han soi zui tur om lem lo wang khan kan ta na han ngai that lo na chan vak tur kha a om lo em bokani tuk chuan te kan ei khama kanau te nu pa po lo thleng phei thuain reini po chuan chofun le tru zualte kan phura beng nok nok in kan kal tlang ta a enge monite reng don ni he mini ber kher hian tuk danga chulram chuak turemo ram lam shim shim han kal tur om melan om hau lova ni danga lem ni tin ram lamang kal sang sang thin kha ni a maro chu kanin pe ma fal big ni miang tin ngai thalo na em tur om phei chuan ka shelem lova kar lova lo chu kan thleng thuaya thlam kan thleng chu khuwa harin lungte po leng thar khop mai kan nu chuan kan thlam hi fe hoimo ramkal dangin cholna nan mang thina ni o mange thing thu tharin thlam la chu lua lum reng ang mai ni hi mole aron ti chuan ka ngai to narama tangin min ti har zoka karkal ta a thian pahmuaka kan ra le lam chia om chulram kal lo ho in pakim in thlama khon ria kan omani mo ati kha ka hre chuak zok maya ke chuan kan nu thu soi chu chang thuain ani om te mani deu ra le lam mol nei tu pahmua ka khana soi taka sin mole karma salam khan kan thlama ria kan omani ome ma se upa in thlam le lu ka puimin chuan num sak tun om chuan a thala mani ngayen ti kha hei an che fel fa in thlam la chu anti fai tha box si nen a kha to kin lo riak thin ma se a lo mom lamani jok ma hi ka ti deu luama kan phur te ngatin kan nu chuan mei te nu na thingpui hang te inin ti ti khochang kan soi ho luam nu chuan kan kal chan ber mar cha le thlai dang om ang dap tur chuan kan chuak tlang ta chon hudar ni vel bora her to ang tia chuan kan du tok chu kan nga khat ta viawa thlam lama cho te fa ka kan lo rel to angin cho fak khama kan nu te thian dun chu lo han ho a ke ni ero sa te en pa nu fual deuh turin kanin tia thlam kan thlen chuan mak deuh mai hian kaldona kan mei thel vek kha alo in thol tha hle maya kanau chuan ri tu te mo lo fe ve kan thlam lam lo leng an omaniange ke ni la kan ma deuh nen atia chote kan fak zo chuan phur te siam sok sokin kan nu te thian dun chun ho ta ni ke ni u nau chu thlam lama kan sa en na tur lam te soi dunin kan la thumuang ri a kumkal ta apu ngil lova lo lua theitat kan chan thin to na lam kha tun lai hi ara awang lai ni a chulam chui tin zon photila tin sanu thar deuh po kan muang ang te po kan chui don nia ti in ruam man na chu kan siam zung zunga theita thi thang thar ten kan hriat lo takin thingkung chi khat tat kan ti maya ara chu kut tum tia tia a ai lian ma po ni ome a pian mang le om dan chu lam khuang ni mai om hi ni a ara korpon lam hi lam khuang ang deuina bol tek teka a chunga a ei tur lai po hi lam khuang ang deuina om tia ya no pang ho phei chuan lam khuang te chin ti mai thin maro chu ari me ro dang lama rim na ang reng tak thlum rim tak pu hi ni a thei tui tak le sa poinan du takani tun lai hian mu turawang ta dewa sathar sajuk saza sangal safiale sa sang sang ate lam dewa che pa le thelei chenin an du hle ni a thlum tuin eyaman la le khuwa po tlai lam to a keini unau po chuan muang changa chhuwa zai chu kan rel ta a theita thi kan sei le lokanga ara tla hi chan deuh berani bika tlan tun tam chuan thim hlima tang hian chan chhuwa mai olai takani nge nge tlema sate lamero akunga ten lon thina salian lam chuan ara min tlan ei deuh ber kan me en le silai te chu kan han buat sai zung zunga kan pei fel nu chuan kal zai kan rel ta a kan chhuwa ma chuan kan thing thu chu tuin kan le mit vekani
he thei ta than po tur hian punghil lova lo atanga a thlam lam pal tlanga chowa ngai wangin kei chuan thian panghil lova chulte po tlo pa narem chang ni dona ka hriata wangin ka phur viau nge nei minute som tha om vel vaw lui kan pal nu chuan thian panghil lova lo mong chu kan po ta a thlam lam pan chuan kan in zui chho nak naka ama thian panghil lova fe ngai to lo wange moni a thlam pan na kong chu tlo po ngai lo ti hriat takin a hni me maya a then lai a chuan han sa ven ngai hial te po ani ta hlomani thlam chu kan mu thei tran to a hluina chul to hle ti po rala tangina hriata pon lam han en mai po chuan lualum to lo le tlo po to lo ti hi a hriat ngoya chuti rualin lunglui te ero aron tileng thar lek thungani patling hlam thumemo lam li vel chawa thlam kan po ma ti chuan kanau chuan a kut zaizira min lo huin thlam lam chu ko ka zaizir vek chuan thuniam deuh tur le thlam lam ko ka bengkhon tur chuan min ti a reivak lova chuan thlam atang chuan patling pani emo pathum vel ni tur om ti bulbul thom kan reta enge an soi che ro kan relova kei chuan tiro i han poang midang ram wak tur te pon ni ve ni miang ka han tingota kanau chuan zoi deuh sap hian ngoite phim khur deuh takin che tila teang mi pa ngai ram kal ni se me mo eng chu a om tur ani tin thlam khi en chiang la kongka khi in do tlata tin nam thlak le kongka in hong om lo reng mi pa ngai tan chuan han hriat thiam lo rual ani lo phim khur taka chet la ka fin thlakang mi eng moten lo ni hlo phei chuan ati man chau ti chuan thlam chu che deuh laya mak takani are hian are ngal tlok mai tuma han che le tong thom po chu hriat tur om lo hrim the me an soyang mia mai ani keini pani po chuan thlam chu po ta mai lo chuan engemaw chen kan han ngai changa muam da om vel kan nga nu chuan thlam lu po lo tur chuan kan tho chuak ve ta thlam lu ka kan han kai chu lu ka ta nan pha phel sep chu amoin kei phei chu ka tla hol thel nge a chuta kanau jok chu thlam chung lama chuan a lut masa o te han thian khat khara han kuk vela mak kan ti dun ngang mai ni chin lok tak mi thom kan hriat te kha khoya ngin lo chuak man po ni se an su nu le an ma ni ngei po mu man om tak kan ni ma se chu tiang om reng mu tur le hriat tur om lo chu mak kan ti in kanin mel phok u nau dun viau nge tin thil mak em mai chu thlam chung chu lua lum tu om ti hriat takin a chuat le bung bel an nu chia le tab bor vel te chu fel fain ani dan turang thlap chuan thil chu om si mak ta ber chu thlam chu tuin nge rianan mangang lo mangin thlama chuan lo cheng ni ta se ti tak mai hian thlam lu ka le pon lam chu a hnokina moi hle loi si a ram san cheng ti do ni la khoi ram sa mai munan ti fel fai om chai si lo kan u nau chuan in belum lam mi lo chuan ngai tu na thu mun pu ti ero in hretak chuan chulai thilom dan chu mak kan ti dunin kan ngai tu na chu kal ding dun hle ni ti chu min lo mutu om che sela chuan an hre chiang ve nge yang kanau chuan thudang soi set lo chuan ka u thilom dan ni hriat thiam har hle mai tu na ya fe le riak om ni se a sei zo ma chuan thlam hnoi lama tang chuan mi hring ha taka han hui ha pup ni om tak thom kan hre dun phut maya keima jok tak chu ka phudeu jok nge kanau chuan nam thlak tlo hong rop pa chuan in hnoi lam chu zu en thuaya eng ma ero mulo ti chuan thlamaron lu le nu chuan eng mani don lo hi enge mothil satlia mai aniang ti in kan sa chan na tur lam pan zai chu kan rel ta thlam kan chua san pen som em po kan la pen man lo tia chuan thlam atang chuan o han thian khar ri chu kan rele ta tun tum zet zong kan mak ti na po zual ngei mai kanau chuan ka u eng po ni se ikal san lui teang ram min ni don chu min tia heti lai hian khua po thim chiang to viau nge ni lo lu lam chu kan pan chara kan tum na mun kan thlen chuan be se yang nge in theita dra po lo tlana sa in sanu po a om deuh chuk loma
kan phurin ti fu viau don point kan in ria ti chuan asanga chan khan mun turin siamin kei kolam phai ruang hungkara katoma kanawe ro ina kung bul na khar toy ka ka thangte molmang taka do ina thuboka reipo kan la thut ma chuan ka tomna sir ding lama tang chuan thoma ron ri sun suna sa enge motakani nge ringin ka silai chu ka han kawa ka me en ne na me belin thoma nai vele a me en in ring chuan ka vuan tarana thom polo nai zela ka ma zon no ka lo thlen chuan ka me en chuan ka han chuna khaya ka van rak chuak chiang tak em ka thil mu zet chu patling ni har ngei mai ama kum loka kan chan tak padama ngei mai khan bokwak titi malama kut phar deuh duin milo melani kha ka musual nge ka me bel jok ka thom ria in ka nau chuan kap ta che enga ngei rak vak ri ngot aron ti tuara ka me na ka han chun le chu padama ngei mai khala ni tlat ka tha khura ka kap ngam ta hau lo silaya puak dura ka malo ka padama chu let topa ke po chu ka ding jok mai kanau chu aum na hmuna tanga ron chuk vatin athil ka na lam ka bul hnai mai ami chu aron pan vata min kam khat pa chuan a engei hria tai hnai te lul nen iti tlan lo chawalom min ti pa chuan athil ka chu me en chuan han e na sa za chal to tak mai lo ni kein ka mu ve kha chuan padama nge ni in ka mu boxi kamita vain ka mu suala ni in ka resi lo voi ni lai kha chiang taka me na chuna en kha kania makka ti em ema maro chu kanau chu engma ka hril du lem lova engma po soinon lem lo chuan kan sa chu thing toya ke ma le nung chu ton kopin vok zon chuan kan zon dun ta a kanau chu limina phur hle a kero karil ru nuam lovin min chal del nge ni ka phur viau lova tin anung zo ka kalkani in kan kaltir phata tang chuan ka oma nuam lovin kumkal ta a padama kan zon lai te kha kamit thla lo lang le ta zut zut mai chuta thian pangil lova thlam kan thleng thla le tur chu kan sa zon chu ron tal ta phut mai kei phei chuan ka thlau thel nge nge kanau chuan athi chiang viau in ka ria sin mole khoi nge kan chat fel lo lo nge ti le le nga ruala ma se kan sa chu thi chiang viau chuan kan re boxi mak chu kan tin ke ngat phei chu ma ka lo mu dan na zir to lo wang chuan ka thawa min man tlat to a u jok kani tia inti pachan chu ka tumru hle bok ngai that nan ti na zak nem la ya chuan chemte chuan ka han vita a thi po chuak nem ngial mai ti chuan angai te bok chuan kanin tran le a kan kal le ta a ke chuan khoidanga ma chol khomwang lova ho puiwat chu karota ti chuan gang kal dun ta char chara vaului kan thleng chia ti chuan ngil lova thlama tang chuan nutling le naupang orol ti hriat tak hian kapa apoi lutuk anon tirwal kan an hret mai chu kan phu chiang dun ngang mai engma soile tong dun lo chuan fe kong kon kong zau chu kan thleng ta kan kal zela padama thlam zon kan thlen chuan nu fathap orol ti hriat tak hi padama thlama tang nge mai chuan aron tapani kha kan unau chuan ding mewin kan thlira ma se thomemo mihring han om po chu kan hriain kan hmusi lo mak kan tin kan tim ru deuh dui to ni bermai ma se enga wak ngai du lo lui chung chuan ho kong lam chu kan zo zela mual kan chuak fel trep ti chuan chei ka va phu chiang em ka phu pharna salu tuk khan eng tik lai nge kan thil zon kha ka zon na lam kong thlanga ka the thlak ka shelo anung zo ka kal kania kan sa zon lu chu kalam hoyania khatia mual kan chu don khan alu chu ron van wadakin chiang taka min lo melin padama mel ngei mai puin min lo melani kha seum ka ti ngei mai e khai kan sa hi adik hlel deuh tlat tite helaya hian chol chinila i ho san mai te ang thil adik don lo top mai tin kalsan mai chu ka han rota
kanau la chuan lo rem ti kho lo mai zan tir lama kan thil tonin iril ru hruai peng ani kha keiman hnung lam kan changa nge ti le sa chu zon kan rual ta a ti chuan ke chu hmalama kal to in kan in chom le ta ni rei po kan lakal lo kanau chu rak thota asako lai chu the thla thua ya ka hmalam chu panin man huang ti le tlan chu rual ti ti tamaya ke po chuan enge chan ti chu zot lem loin soilem lo ma se enge mo kan saka tang chuan mu nei re ni ngei tura ka ngai ngal ani in kan thlen chuan kanau chu khua sik ngal char chara annu in thilom zia zola in ka chaw dewatin ani atiringota ke po chuan aram chuak khata ati fu lo dewani don kha ka tiringota engma kan mu le ton chung chang chu ka hril du lem lo tin he kan unau thil ton hi kan nu puite ne na hian thang khat lian don chu kan zep dun nge nge ni hetia kanau dam lo alo har deuh nuwa ka zo chuan ti hian min hrila khatia koi pui kan pel chia nung zo ka tan khan anunga ka oma tang phat khan kan salu kha hoi kwal deuh sek ni mai khan ka hria ka ngai poi mo du lem lo ma se reivak lo kan kal nu khan ka ngai thalo khan salu kha ka me e na ka han chun chia kha sazalu ni hau to lo i thian iripa mel chia khaning ka hria ka in sum han lo ni kha ti in min sil i thian iripa ati hi padama ti na ni khang thil neu neu kan ton ka ngai to kir khan mak ka ti deuh chu ka thlam te thian pangil lova thlam te kha lualum tu amang maya lo num thae me mai te khan ngai to na ti kal thuya tin heti hun lai vela ma ni chula fe ho khan an thlam chu an tlo ngai to lo nu po a lakho sak reng na ang maya alo fel fai that thun soi ta fawa ke chuan ngai dan chu ka nei thiam maya kan thil ton kha ero heng hun lai hian ka soi ngai lem lo koi zem rama pu damana thlo ma zo man tak lo wang khan heng lai mun hi a thlaina chen chilin tin khatiari nai le thenum khoveng ten kan han zo sak mai kha alom thu soinan kan thlam theu chu milo toy num sakani don hi tin ka ngai to let neu neu thin